Aw hei zai hau chhum in hla thar a rawn nei a, mahni lawkah nau a nei tih kan hria a, hei hi sual inthup OST a ni. An director hian min hrilh a, kar thumna ah a nau nei atanga kar thumna shooting kan nei an tia, a nau nei atanga kar thumna ah film a chan chhunzawm ve nghal a nih chu, han tel ve nghal, a role tur a han play ve nghal a ni. Pui khawp mai, composer hi JT Production a ni a, Tichuan, ah, Fanai Pictures a ni aw he sual inthup siamtu turin Edison-a pa te ho channa kan sawi zeuh zeuh tawh kha. An ngaithla phawt teh engtinge chet ni nau neih hlimah fit ngang mai. Chuan chul vanga phai lam tluang ka zawh laiin In fam thu maw ka hriat kei ka tan hriat thiam a har ka chun leh nau te kha aw engtiang takin a tuar ang maw ka dawn chang hian thinlai a dam thei mawlh lo. Ngaithla loin ka khek vang vang a, hei tun hi ka ngaihthlak vawi khatna a ni ve tho a, zai hi hei a nu ve ta deuh ka hmu nu nge ni ka hre lo a, amaherawh chu a hmel atang hian he hla mut zawng zawng hi rawn keng leh nghal tawp mai a ni, ah tuan tul vanga a kal bo in hei ah boxing kawr India boxing kawr a rawn ha a changtunu a Zonuni eng hming nge rawn put dawn ka hre lo a he film ah hian ani hi keimi atanga kan hmel hriat kha a ni a tichuan. Ah khatia tuan tul vanga a chhuah khan a thawnthu tlangpui chu tikhan a rawn keng chho a, a a nu te leh a nau te a nau te nge a nau ni ang chung thih thu te chu a rawn hre ta a, a nau te a ni ang chu. Hei Assam Rifle captain a rawn lang a, mahni mi kha chu ni lo ang chu maw hei chu kan hriat ka ring a chan hun tawh kha. Tichuan eng ang takin ah eng nge an na tawrh dan tur te a rawn sawi fiah a, a rawn sawi a, a ngaihtuahna te changkhatna atanga lungchhiat thlak nghal ngawih ngawih mai a ni. A zai rawn lan tan tir atang khan a thunawnah a lut teh ang. Ka lei rohlu nei chhun in ni asin. In tel lo chuan Maria ten mal ka inti. Tuan mang a cho a ni lung kan rual tak. Thei chang se aw zan tin leng zai la. A thunawn pawh rawn mawi khawp mai a, a lunglen a lungchhiat thlak vawng vawng mai a ni. Technical taka review emaw react kha ka ni lem lo tih min hriat sak ula, hei zai hi nu nih a ngeih nge mawni mawi khawp mai a dul langin nau nei atanga kar thumna rawn awm leh mai a nia hei. Mi tam takin an tluk lo a ni aw, a hmel a tha ber lo maithei amaherawhchu entertainment khawvelah na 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 hi chuan ka chhuang ve riau a ni. Tichuan hei a nute kuang a lo lang ta aw a naute hmeichhe pahnih hmeichhia hlir an nih hmel a, a thawnthu tur awm chu tikhan kan ngaihruat thei. In a rinawm a ni. Hei a mood zawng zawng hi zai hian a rawn keng vek mai a, a thawnthu a min hruai lut hneh khawp mai. Changhnihna ngaithla leh ang aw. In tan tia ka beihna a thlawn zo ta Piah lei dai a cham ang min ngai lovin in zal ta ang maw Mahse ka tan hian a na in fam dan hi hriat thiam a har khua nun kan tan a ruat pum thiam a har ngei. Ka lei ro hlu nei chhun in ni asin In tel lo chuan Maria ten mal ka in ti. Chang hnihna kan ngaithla a, eng emaw ni rawn awm dawn maw ka tia, thawnthu dang a rawn sawi dawn maw ka tia. Amaherawhchu thawnthu lam a rawn sawi lo, a rilru nat thu a ngaihtuahna vak vel intana ka beihna zawng zawng te tih lampang a rawn lang a. Edison-a pa te an rawn lang a tin hei Mendel-a te an rawn lang a, tin a changtunu a changtunu te ho a hmeichhe ho zingah pawh Engzuali te tih te an nia kan hriat lar them thum an ni deuh vek dawn a. Aw, a chang hnihna chu a rilru nat thu leh ah. An tana rim taka thawh laia khati maia an lo boral thu te rilru nat thu te a rawn tar chhuak a, hei u zai hi chhe lo ngang mai a, a rawn hmel tha chho viau a ni aw, a hmain a hmelchhia kan tihna a ni miah lo nia, a rawn chhe lo zual tihna a nih chu. Ngaithla zel tiang enge thleng zel dawn le. Hringlum ka tar mang chhia chang mahse Ka tlawm lovang in tar ka tho chhuak e. Aw a rawn pui ta. Zai hian he a thawnthu zawng zawng hi he hla hi amah hian a rawn keng nghal vek ka tih kha. Ama rawn lantir atanga lungchhiat thlak thu kan hre thei a, amaherawh chu hei eh ka tan hringnun mang chhia ni mahse ka tho chhuak leh amah zawng zawng hian a action in aw acting hmangin a rawn lantir a ni. A zai a ah. A taksa chet vel dan te tin a hmel atang ringawt pawhin a rawn tho chhuak tih kha a hriat theih nia lo hlimawm nghal em em mai ni. Aw, a action lam kan hmu thei chho dawn ta a nih hmel a, a nu te a chhungte tawrh tir tu te chu engtin emawni tak a rawn tawrh let tir dawn a nih hmel a, ah changtunu phuba lakna te pawh kan hmu dawn a nih hmel hei pistol nen te a rawn che rap rap mai a, a music video karah ah film tawi te te an rawn dah lang a, a hla hi a lungchhiat thlak khawp mai a, a bik takin a thunawn hi ah. Mittui a ti tlat dawn thei feel deuh ngaihthlak phei chuan a hei LV Entertainment pawh changtunuin pistol in a tin ran mai a, eng tak chu thleng dawn ang maw he film ah hian lungchhiat thlak bawk si, thinrim thlak bawk si leh phuba lakna atanga hlimawm si nge a lungchhiat na in a tawp dawn nge engtin tak awm ang maw tih hriat a chak awm khawp mai a, engpawh ni se tunah hian a trailer tawih te En tel lawk teh ang. Nang ni kha, in thiam lo nih kha, ka hmu reng chau lo. Nang lo. Chutiang eng mak hre lo reng reng. Hre chiang khawp mai. I account statement pawh ka nei vek. Eng ei duh a? An phal tlem ngei mai aw. November i 15 ah Lersia Play ah en theihin a awm dawn a, release a ni dawn a, sual inthup hi a hmuhnawm dawn khawpin a hriat a, tin a hla nen te pawh a inmilem tih te hriat a chak awm khawp mai. Hei U Zai hi hmel tha chho khawp mai a, a film ah pawh khi Edison-a pa pawh a Belmang rawng ngai te tein a rawn in lan leh lan leh dawn a nih hmel a, ah a hmuhnawm a nghahhlelawm dawn khawp mai a, tin a hla bikah khan a lut leh ta ila ah a ngaihnawm em em mai a, tin khatiang ang lo tuar tawh teh emaw khatiang ang chi Ah mi ngaih tak nei te tan phei chuan ṭah vawng vawng na tham tur hla mawi a rawn chhawp chhuak a tin hmuhnawm takin en theihin a awm bawk a. Heng film hrang hrang te hian kan music industry pawh hi hma an ti sawn an ti hausa tel ve zel bawk a ni. A inchawi nung tawn zel a ni. Ah hla thar nalh tak tak te kan hmuh theih thin phah a, a lawmawm khawp mai. Nghahhlelawm tawh khawp mai. A rawn chhuah hunah kan en vek dawn nia.